Awle hei ka pu chhuanga ka han leng chuang kai len inah hmanni deuh khan kan in kawm tawh a ih tunah hian episode 2 kan buatsaih leh daw thei dawn a lo awm khawp mai chuan hei ih engemaw chen kha kan inzawt tawh video hmasa ah tunah chu kan inzawh tur chu ih ral an beih hian engtinge A hlauhawm dan vel leh anmahnia sipai an nia form nen chuan a dan chu dang mai thei mahse thianteu nen chuan a dan dang mai thei mahse engtinge a thawn ve dan hrim hrim kha i kan hriat ve te kan chak a la kal ve ngai lo la tawng ve lo kan ni in chuan ni leh ka pu chhung ka inzawt nghal a i ral khawilai emaw buai a awm hian an ko khawm chu mi A ko khawm vek lo ve. Aw. A kal tur chin. A vaiin kan kal bik lo va. Aw. Kal tur bik an awm a ni. Aw. Hei chu hei sipai ah chuan peace area an ti a. Aw. Field area an ti a ni. Umm. He khi nana field area chu Jammu Kashmir te maw satiang saw field area tak tak a nia. Aw. Peace area kan tih chu Tehkhinana Delhi te, Mumbai te maw khatiangah khanin kan inthlak reng a ni. Battalion kan nih chuan Peace ah kum thum kan awm a, field area chu indona hmun tih a ni mai kha kha a nia. Chutiangah chuan field area chuan Jammu Kashmir velah chuan Kan kal chhuak thei lo bazar ah a hrim hrim in a hram pa in kan kal dawn a nih chuan civil ren ah pawh kal thei lo form ha chung in a hu ho in kan kal thin a mahse peace area tih ve chungah chuan inkhawm na te kan nei a biakin kan nei vek a pastor kan nei a peace area chuan kan ral muang a chawlhni ah te pawh pass kan la a zing dar riat tangin Kan leng thei a, tlai dar nga thleng khatiang kan awm ve a ni. Mahse field vel chuan a theih loh hrim hrim a, khatiang kha ration kan lak dawn pawhin zan a ngai a nih loh leh zin eng hma class light an tih leh first light an tih han kal a ngai ta a ni. Zan lai ah te zan rei ah te hian inkah nei tel tawh em? A zan rei a tel a, ka tiang zan rei tak takah hian inka em em a awm lo maw? A dan a dik takah chuan hei teh khi nang ngah chuan in an bus an tia, Mizoramah chuan tun hma ram buai lai te khan chuan khulah chuan in an bus a awm ve tawh vak lo ni maw? Mahse Ring ve ve sa maw? Khutah He khi nana Jammu Kashmir vela kan va awm lai te khan chuan he khi nana hei hel ho tuna kan sawi kan sawi ho hi ramri kang ul khan an lo kal thin ta a ni. Khami te kha lo char an ngai a, zan khua khua ten kan awm ve tho a, hei a tang bal hi an tih ho maw hetiang hi kan inchhawk ve thin a ni. Khutiangah te chuan Torch light pawh kan hmet eng ngam loh hrim hrim. Hmet eng ta ila a rawn ri pawp a ni mai. In inkah nei a tlangpuiin lehlam lehlam sipai te he la maw in inhlat zawng hi eng ang vel nge ni tlangpui ang? A inhlatah te chuan meter zanga te, meter 300, meter 10,000 te hian khatiang ho chu inral sai ni mai. Inral sai ni mai tiraw. Chuan ni leh I bula mi an kap thlu ve tawh maw? A kap thlu e. Chutah chuan engti chiah i nge nangmah a thawh dan i bula mi han kah thluk chu an thluk tawp mai chu. Keini pawh mihring kan kan hlau ve tho in Sar thi an ni ve tlat a. Indo te chu kan hlau alawm. Kan kal hma te chuan a kan khur engemaw deuh tawh maw kan hu fur a ni. Mahse a hmun kan han thleng chu tiang a mite an han let a. Thi a han pik deuh zuai zuai chuan hlauhna kha tawp vek maw khatiang khan tumah mi hrang kan awm lo indo la fir ah chu kan in hmangaih vek unau vek kan ni mai a vai e vai lo e tu pawh ni si maw kan in hmangaih vek lam tang kha chu in hmangaih vek a nih leh kan in hau lo reng reng khawi pawngsual tih te hi sipai in pawngsual tih te hi Eng sipai deuh hi nge hrat deuh hi hriat? An va Inkahna hmunah hian. A hrat deuh bik chuan awm chuang lo va. A mi mal a nia ngai tawh ha chu. Kha chu ka chu a hmun a zir kha a ni ta. Tehkhin a Jammu Kashmir velah kan lo awm a, a keini pawh khan kan ching ve tho ta. Tehkhin nana khami a Pakistan mi ni chuang lovin India mi tho. Tehkhin a Jammu Kashmir vel chuan Anmahni leh anmahni kha an tiam rual vek. Pakistan ho te chu maw India in Jammu Kashmir sawn Pakistan mi an tam lutuk. Zanah pawh LC hian cross vek a ruk a rukin India mi pawh Pakistan an lut tho. Pakistan mi mi pawh India an lut tho. Khatiang kha. Kal khan an nei bik a, khatiang kha I hriat danin lo dar khi ngai ni ni. Kashmir ah khian Pakistan mi leh sa nge awm deuh khawsa tam deuh a i hriat Indian India chu India nge nge a nia, amah chu India ram a nia. Chuvang chuan tunah India in ka ram a ti hauh tlat a. Pakistan in lak an tum ve a, chu ber na chu an buai na chhan a ni ber mai a ni. Maw tunah pawh Arunachal pawh China in ka ram a ti a, India in ka ram a ti a hei tunah chanchin ah te chanchin thar ah kan ngaithla kan ngaithla mai a, khatiang kha a nia. A ni leh i tunah hian An inkap ah hian ew tunah hian buai mek a khilai Kashmir velah i enge in inkah thin laiin hel nge inkah tlangpui Pakistan sipai? A hel pawh kan kap tho. Aw hel pawh chu Pakistan mi deuh tho an ni. Pakistan mi deuh ni e. Engkha i bing la mi te pawh Pakistan ah khan a awm mai a. An inkhuar mai a, kan hria a, tunah te pawh India pawhin an rawn sawi a, hel ho hi a khuar tlat a, an tam a ni. Mahse ka tih ang kha wanted kan ti mai ang chu maw Pakistan hian a khuar tlat a ni a. A ni leh Indovin, Indovin India ram pawh nia in kal tawh em? Kal tawh e. Khawiah nge? Sri Lanka te. Sri Lanka aw. Cambodia te. Eh. Chu chu Cambodia sipai te nen chuan mi inkah? Ah ka chu chutiang ah chuan kan inkap em em lo va. Aw aw. Maw? Um. I an ni leh keini chu chutiang in inhuat em em kan nei chuang lo va. Chuan nangmahni thian ho zingah nangmahni sipai i sipai pui te India sipai khatiang ho zingah che rawng fal hei pawisei lo kan tiang I sipai lakah pawh ni lo, lehlam hel lakah pawh ni lo, i enge i nunau ho a zinga che rawng ve thin an awm zauh zauh em? A awm ve tho e. Chutiang chu enge nangmah hmuh hreawm i tih nge thinin? Hmuh hreawm mai la, an tum tlat chuan an tum a ni mai a, kan inkhap em em lo a, amaherawhchu chu a dan tlangpuiin khatiang hmeichhe ho zinga te Nun rawng deuh kha chu an dam vak lo. An thi hma. An thi hma i ral lakah tiraw? Aw, indona ah pawh ni se hmeichhe ngaihtuah chu an dam khaw chhuak vak lo. Silai mu an tawng zel. A ni em em ang tin i khatianga i an hmeichhia pawngsual chi ho phei chu i an lo bitum ve ngei ngei dawn. Bitum e a chu lovah Bitum pawh ni lovin i Kristian kan ni a, Pathian in a awih lo hrim hrim khatiang nun rawng kha chu maw? Chuti nih chuan i i awm tawhna khawi state nge nuam i la tih ber? Ka awmna chuan Himachal Simla chu saw nuam ka ti. A nuam i tih chhan kha tawi te han sawi deuh. A nuam ka tih chhan chu khawlum a awm ve lo a. Englai pawhin kum chuanin blanket Ei leh in a hniang hnar em? Aw, hniang hnar e, blanket kan sin reng a. September vel atang hian chuan vur a tla hrang a. Hetia kan rawn leng tur te pawh hi tiang ho. Ani leh sipai intern chhungin hei post commander i sual deuh deuh te hi hrawn tawh em? A hrawn ve tawh tho ve. Aw, chu chu Enge an transfer thleng in i an nun an nun pangngai chuan an leng ve reng mai nge hetah i vawikhat tal chu hetah Sipai atanga i chhang let khatiang kha an awm i hre tawh em? A hetiang ho chu maw? Field area chuan hei officer kan tih te hetiang ho te pawh hi an sual vak ngam lo kan lakah. A dik ang, a dik ang. An leh an leh hlauh ang chu. Avang chuan chu arms nei vek kan nia. A Jammu Kashmir vela kan awm lai pawhin officer pathum chu mahni sipeng kap hlum hman a. Khatiang kha thil awm thei ni. A vang chu i mahni naute kianga sual kha chu an in chutiangin officer in silai an kawl vak lo a, pistol a ni mai a. Patrolling na min hruai a, Uanṭal ah te kan chuang a, vawikhat phei chu kan kal a Uanṭal ah kan pu kha captain a thu a. Hnung lam atang kan kap mai. Hemi a darthlalang hi hei an hawng mai a. Sipai motor te chu maw khatiang khan an kap mai. A nih leh awm dawn ta la khawi India ram chhungah hian khawi nge state ah nge khawsa reng dawn ta la i Mizoram tih lovin chak awm mai hriat. Mizoram tih lovah chuan awm la turah chuan duhthlan tur awm lem lo si lo te pawh nuam a maw keini ho tarah chuan kei ka duh danah chuan tarah chuan a boruak nuam apiang kha ka duh a a boruak lamah lum leh vawt lum leh vawt a ni leh i khawi state a i awmin nge chi inthliarna awm ve deuh a hriat. Chi inthliarna te chu chu Jammu Kashmir saw ni deuh ber mai a maw a bakah chuan khu lampang khu a nia a chi chu kan inthliar deuh vek alawm a kan sipai ṭan lai pawn teh hi nana barik pakhatah zarual kan thu a hnam dang dang khum leh khum kar danah min dah vek a mahse thla tawpah chuan Mizo kan lo bu tlang deuh vek a maw khatiang. Milo kan sawi zawk chu khatiang kha chu dik reng a. I enge in awm i awm tawhna i hnam dang tana va awm ve tana i enge hreawm siam tam deuh enge sual ve deuh ka tih ang kha an awm em tih kha. A bik takin sual deuh bik an awm ka hre lo. A tha fal han sawi chuan hei Punjabi kan tih te hi an rilru tha. A dik ang dik. Punjab chu an rilru pawh a puitling. An kiang a awm a nuam. A huai pawn huai ti rawh. A huai a, Dazu dazu min ti a. A ni leh vai hnam kan ti hian India khumi phaiah khawn eng dang nge huaisen na i hriat hlawm kha han sawi teh. A huaisen han tih E mah chuan a hun a hmu la zir ang mah a ni mai ang aw. Aw, Punjab te chuan huai nga tawh. Aw, huai sela an tih chuan hei tun hma kan duh leh kan pa in lo sawi Pathan ho a tih kha. Aw. Maw? Palian pui pui sang deuh deuh kha. Keini chu kan chhip ah min beng mai a. Aw aw. Khatiang ho kha. Aw. An huai sen ka ti a. Ka dan tlangpuiin maw? Aw, e kha hun tha deuh min pe a ni dangah i thil kan in Enge vawikhat a sawi zawh thei a ni lo va, i episode dang kan buatsaih leh dawn e, a lawmawm hle mai.